Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Ni thar duhawm tak min hmuh tir leh tu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukinah chuan Isua kal laia ding tih hmangin Pathian thu kan ngaithla ho leh dawn a ni. Jeriko khawdaia Isua lo ko dingtu hi mitdel tu emaw kawng sira kut dawh mai a ni a, Nazareth Isua thil mak ti thin, mite ti dam thin a ni tih a lo hre ve tawh a ni ngei ang. A bul hnaia a lo kal thawm a hriat chuan tlawm leh zah pawh dawn lovin, Isu, Davida fapa min khawngaih rawh tiin a lo au ve ta ngawt mai a. A bul hnai lo awmte chuan ngawi turin an han zilh ngial na a, tidamtu Isua beiseina chuan a ngawih tir thei lo va, a au ring zual so a ni. Amah mamawh a kotute Isuan a kal pel thei lo va, Isua a ding ta. Chu mitdel hnenah chuan, I chungah engtia ka tih ngei duh tiin a zawt a. Ani chuan Lalpa hmuh theih ka duh a ti a. Amah Isua hmu duhtu hnenah Isua a inthup thei lo. Tawngkam dang hmang khawtlai lovin Isuan a duh ang takin hmuh theihna damna a pe ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua beiseitu, hmu duhtu tea Isua inpuang thin. He mitdel hian Isua tihdamna a nghak khawtlai lo. Chawp chilin an indinchilh lai ngeiin Isuan a tidam nghal a ni. A van nuam dawn tak em? A dam ta bawk a, a duh zawng tiin khawvel lamah a tlan ta a tih kan hmu lo va. Amah tidamtu Isua chu fakin a zui ve ta a ni tih kan hmu zawk a ni. Nun chau beidawngin hmalam hun eng nei lo hialin in ngai thin em? Natna khirh leh beidawn thlak tak tuarin i awm mek em? Hei hi ka hrilh duh che a ni. Tunah i kiangah khan Isua awm asin. I koh hun nghakin amah i beisei a, a lam i hawi hun nghakin i kiangah awm reng asin. Isu ka dam lo min ti dam rawh, ka chau min ti chak rawh, hmuh che ka duh tiin Isua ko rawh le. Jeriko khawdaia kut dawh mitdel hnena eng dang zawt buai lova inpuang Isua hi i hnenah vawiinah inpuan a duh a. Isua kal lai ko dingin a malsawmna leh tihdamna lo dawng rawh le. Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Aw Lalpa min ngaidam la, kei misual hremhmun hma bak mai hi.